Association of Physicians of India, Mizoram State Chapter, Mingin Chibai Kabu Kachau, Kehi Dr. H. Lalin Moya, Dr. Moite Minti Bokchina, MD Nia, Mingin Mizoram State Chapter, Ahian President Kania, Naktu Ki, Nisom Baruk Kanga, Sani Sumhi Pangahi, World Hypertension Day Ania, Kovel Hypertension Ni. Yang ani chu min den chen chuan mi pui te hriat ngai awm kan ngai le mi pui te na tan chu changkai tur awm kan ngai toy te in bi pisang chungchang sei kan tum do ani ole apakhat na chuan bp blood pressure he ni blood pressure chu kan luin thisen apam thisen za mina a apam Thisen za mina sen dara aluang hemi kan thisen za matanga kan thisen za mina pressure alo pe no abnormal pressure alo pe alo resist hi khami kan vate kha blood pressure chu ni ta ni om je chu blood pressure kan ti chuan thisen za ma hian luang tam taka luang sok tu Amar chu thisen za pun fan the china ne ya kan lung thisen za apam ta chuan thisen za hian ti hian apam rol khan aphu be zel ta aphu a kha heta kan mar kan ti po hian aron phu kha ga mar kan ti thin ni mar kha te ron phu za ga jo kan lung thisen apam kha kan mar kan thisen za ma luang kha he ta kan lo fi la kha mar chuan chuan khami kan luna thisen zam thisen apam kami kan thisen zam mira alo resist alo block timela ti chia longa ma se alo dal akha thisen zam te alo khonga afan thena alo tewa alo resist sang khan bp sang chu ni me ta ni alo resist mi alo khan normal chin ba ka alo resist lo chuan bp anormal ani chuan panhina chuan blood pressure check dan ti enge lu du check ngot ti adik lo fowa atul ber lowa athaber lo bok thi gani chu a check dan kan ti man bp kan check mai akka bp sim me ka ni bp kan check don chuan a check thin te pon kan thawanga ti hian bp akka fan ta ni he akka fan ti ta akka fa han ten in feel chuan acha chin oma acha chin ha achunga rabar omani hemi hi kan ne kan ne wa chin china ni he kan thisen zam a compress anga chu mi kan thisen zam compress chu te kan thale te kan aron phu aron lam kha bp systolic blood pressure kan tin ta ni chuan are le nu chi kha diastolic pressure liam lam kan ti ni chuan bp check dan loi de tirila thom ho hi tuam nan lo turania chuan sina helai akaf kan soi ara param lai kha helai intisen za aluwa ti heta kan mar thu kan feel intisen za kami kha vakum pressa kami naron food le kha aron food masak per na kha a chung lampang systolic blood pressure kan ya chu wang helai arabar kaf chin hi apoi mo eman hei hian helai thizam zam kan vat compress tu maka atuang nge tu ran a detail dang si se chu kan sai khel lo banga chuan amar chu helai kaf arabar kaf poi mo na chin kha hian kan tu manga chuan heta helai king theng lovin hetiang rel olin chuan te kan han enwa yen ku chu khatin kian te ti bola aleng theng kha atai lama chuan atok chawani chu chu sia ta pen bo chuan bp kan me tanga kan check nga ari din kan pe chawa chuan bp sang kan enge sang chin ti te kan soi ma in check donin enge kan hriat tu
kan no BP ko ba check tir deng ba tia ba to ko ba check ngal ngop kha ading tu lawani BP kan check donin kuai room kan te room kam de ba tu sam chuan khoi ama hen kan ti tak tak thei bik lawa chu chu ka phalo hospital apo amaro chu kan the chu kan check main enge kan shet tu meizil te kan zu nu loka hian BP hi som chuang te na sang dor thei ni coffee kan in te chocolate tak yel poina ti sang thei ni cho kan ne te pon dan te chu wan BP check ma da kar chan ve chu hian khatim meizil zu no sara te mom lo kuwa tak yel po chocolate te coffee te khatim sitlang dam do chen khat pon chi na ni khatim e lawa mi som thum ha chol thota tu na an thu ang khan le du tu sam chol agen chan in ha dam takin chu se tin ban hi he ku pha hi ra chung lam a hoi tu ro ni chu ta kan check chou chuan chu tiang kan check chou chuan adik do na ni tin BP a hian adang lam na eng hun hulang le dang lam kan sei bel lokanga chuan ban ding lam ai hian mi tam zo ka chuan ban be lam mi som te na sang zo thina ni chu anor malangai ni mai som ni lo som ni te a asan zo vu chuan adik lawani kan thi sen zam adik lawa tina ani tai chung ta chu NFL le a investigate le ngai thina ni chuan kan thut lai le kan mut lai adang lamanga kan din kan chuanga kan din tan BP adang lamanga chuan jing le tlai te po danganga choi ma choi khamte dang lamanga I ha lai check chuan asang nge do na khami ha pathe na kan taksa asiam dan ni chu wan chuan thata kan check dong rest ha chol thot duwa kan confirm thelo pe chuan 24 hours ambulatory blood pressure machine tom tani chuan an pai ta an blood pressure da kar som li pali chu ar ko pe tani ambulatory blood pressure monitoring kan ti ta chu tiang te chu mana ngai hel thin ani tin pathum na chuan BP sang tin chu enge atlang pin guideline ate mi thiam te le khabu atom dan chuan za som thum pakua nuai som riat pakua chin ni BP anormal ti ni ma se anuai apo hian stage 1 ti te high ti te thena le ta a detail si se chung kan soi lo ba ma se atlang kom nan te khalai te ka chuan BP za som thum pakua som riat pakua poni ma se zun thum ten lo nei chuan BP sang in kal a target ngal bok zun thum in kal target bok khovel kal thak chan tam ber chu zun thum in kal ti chiatani kan thik thua chadem thina za som ni du sam BP chu za som ni noi som riat ni ai sang lo ni khatiang vela khan da thak kan tum thini kan tum na chan chu kal chetu ven kan du wang te mit a khoi tur ven kan tum du wang te ni chuan BP san chan hi enge atam zok za asom riat panga chung lampang hi chu achan hriat ani achan hriat thei common deuh chu thyroid kan hriat langa thyroid dik lo te asang emo ani mam pon BP sang thei ni BP sang dam control thate dam theyang hai ni le zaya dam thete oma min kan soi seng lo ma chung chu secondary hypertension kan ti achan hriat an ta ni ma se za somriat panga ai claim lo chu idiopathic or primary hypertension kan ti achan hriat lo ni dam do ngor ni me ni chu achan hriat kan ti chu zaya dam thete khating te kha thyroid problem wang te khang ka secondary hypertension kan ti ni ta ni chuan alo lan dan kan ti hian a symptom kan ti ta ni ka BP san jong ka taksa engeram enting nge ang lang
in rin lo ang de ani nei the symptom kan ti kalu na bp ka check tira ka bp lo sang ring ha kan ti achang kalu haya ka bp kan check tira alo sang ring te kan ti china amaro chu le khabu appoint je textbook appoint je ka bp sang hian symptom luna lu pai kan ti enga mo zeu bak lo wa chun chang lo chun asiam lo ti ni asang fe te ni lo chun chuan kan kalle le lo kanga ni china kalu haya ka alu na a bp lo sanga za sunga te lo ne kan ti te hian kalu na chuan kalu hai chuan stress kan ka bp ka asang tu rani khatiang kha tura pathen kan bp kha siamani khatiang kan bp sang the lo chuan kan system addik lo omani bp khatiang huna asan khan bp sang khatam do pek hal lovin ein hal lovin luhai tere de se kan luna tere de se chuta bp check thale la ala san fo chuan ole bp sang ani the dewa chuan kan check non leang ta ka khatta ka chanbe ra te boi ni boi thum kan check nga chuan ala sang chu ole na tu ka check thale ang achang chung kar ni kar thum chung de confirm chau tu asan reng chuan dam doi pek chau tu te ni ama ju khatia ka sela kan za som riat te za hi te ni vu chuan kan ngai dang lam thunga chu ma chung kan e don in film khu achan enge kan soeng kan za som riat pangai kan achan hriat lo ni bp sang dam doi kan in cho chuan eng chen nge kai yang dam lo tan a han tinge ya ai dam chung e ro kai ti thi na ni dam chuin eng tinan chulo ma se symptom na kan hriat si lo pon asan chuan taksa khoi changa ngara kan mit te hatiang wang kha chu wang chuan bp sang dam do kha e reng tu kan ti phani tin kan bp sang ina kan taksa a target big te nge ati chiat big te mit tel na te mit te kan kal chiat kal kidney failure kan ti te heda thua ka stroke lunga heart attack kan ti te heart failure te khang kha a target a si kan ven per ni tin chu ba ka jun thum te lo le kan thau bok chuan ven tu ro tama a pawimawh per chu bp sang kan ne ni pon jun thum kan ne ni pon i bp sang i jun thum ngor kha treatment pek tu an ni lawa anei tu nang ma khan i taksa kha nang ma kha anei tu ka treatment kan pek tu enge bp sang ma jun thum ba ka enge thil dang nei te kha kan te sanga kan investigate anga khang song ka huap zo te bin treatment kan pek lo chuan taksa in eng tin ma lo tuar tho thin ni chuan alan dan le eng kan eng nge a target big kan sei to a chuan tam tak kan boina ho te kan sei be lo ju ka bpsu te kan tia ke pon ka clinic a nge po hian ka bpsu ti rong ka ronat mi thial to te po ka tong ni asu chan han zo chin chuan a check dan te khateng zong an so chin chuan ni chin kan soi a check don eng ti tuan ang te om tu nge a check dan dik te khatiang kan lo chian lo bang kan a check tu in a bp om zi a physiology she box si lo a dam lo kan chu box si lo khawa kan bp ka asu ni chuan a normal china han asu te kha i bp ka bp po hi za som ni noi som riat ani reng thei lo kan chet ni se kan soi adang lam na zong kan soi nga khatiang ne un ne wa kan achanga sang thetanga chai lo a niam za som ni nga chang za som li don te lo ne khatia khan buai lo tu adang lam be tu ni kha pathian ne sim da tin chu mi pe lam chuan blood pressure hi asar kidian reading kan tia zing kan muta zing da thum da level tang hian sang chawta da kuwa da som bel theng te chuan normal thar adiam le tiam chan mutlan pe chuan adiam le zo ka ngai ani ama ro chu zan mutlan adiam le zo ka ngai ani kan ti kha then khada chuan niam si lovin zana sang zo
tlat anom thirani kha ahla bok ta ni night dipper kan ti ta zana hian bp hi 10% velin chun bp an atniam tlang hui ani kha dipper kan ti ta kha normal ani ma se 10% aya atniam lu tuk chuan ahlom ve thuba tin atniam lowa zana samjok chuan reverse dipper kan ti chu ahlom em chu den chu a begin thau tu ka te nar ku obstructive sleep apnea kan ti te om du bi kan ni khang ma kan heart attack chance te atam pha kan ven thon em ngai bo kan ni chuan adang le pakhat kan buai na pakhat le chu idam doi ngai ere to mai kadam doi ngai ka ere to e mai ka thak du ti te he gi atam ka tong tam ke pun amaro chu ibi sang dam do e lai khan a control tha ani chuan thak na chan tu reng om lo antinan stam lo kan ti am lo ti pin an tang company zan zatel anoma company zong khan ming san an fu ani khatianga thla pol me te atam ve ani doctor te ke ni pokan thiam lo ani tam taka chuan dam lo tan sabi boxi lo ma se ap ka soi tum ber chu kai nga ka e re thak ngai to ni ti te ani lo e ngai e re nga ma se dam lo khan a side effect om ve a khatiang te om ani lo chuan antinan tel sartan kan ware ni zun thuma chuan kan du big na chana chu kal aveng bi amar zu kala che to chuan kan pingam le to chuang lo ni khatiang khan kan e ngara ma se kala lo che to tel sartan kan nei chuan ai a pe ngam to lo ve adan tha kan te kan ti khatianga a chan chiang om lo wa kai ngai ka e ri to tha ngai ti kha ti lo sa a tha doctor te rom nei tu ro ni chuan a top lama theng to a enting nge bi pisang kan nei lo ka lo in ven ta tu he pawimawh voina kan e program ina tum ber po ni a kan chua ta chuan pakhat na chuan kan seng khan za somni tang som nga chu in tha chuan thei ni khala chu engma kan lo ti thei lo ni pathian ro re lo mi awa amma ro chu misinga kan lo ti ve thei chu ti lo liat tlem te thau lo in dai te exercise lak that te in lak physical fitness pawimawh dul lakir hi thau zonga thau si lo cher fanga lang dul kiar si te thau lu ang thoi lo ma dul kiar thau hi ahla om berani fatiliver kan ti te dul kiar thau ko te zun thum ne chance te po sam bi ka chu wa chon a bp sang te zun thum te thau te te lifestyle disorder ti ten ta ni chu a lifestyle disorder ani mi aba entinge alo ven dan a treatment a pon tho a treatment le a ven dan ma saber chu lifestyle modification antinan diet tra mui ner e tlem te chau ti te fast food junk foods kan ti e tlem te maida thil e tlem te thau mom sa e tlem te tin vegetables e that te fruits e that te khatia in diet le exercise kan ti yan exercise kan ti ya kan thala chualo chuan warm up ang chau ni than a chualo chuan energy kan thau kan pai tak thei lo ni chu in lifestyle modification kan lifestyle kha kan nun kha kan daily kan enge kan exercise time kan fit time ti kha alo in ven dan om chuna chu ni ting kan soi ang khan akim chang chuan a soi thei lawa a textbook ang diak a thilan soi kimte Mizote te phei chuan lo para chuan mi pui ta na a hlok thei tur ang toy te si ol sam taka mi pui ta na kan hriat thiam thei tur in toy te in ka thei ang ka hriat ang mi pui ten an lo tang kai pui